Rodingpuii, Ziaktu, Valsena Chhangte, Bung na. Hei a bung top na ber turani. Vana tha eng kan mu thin te kha mu tur aum talwa. Eili in tu tha kan nei heklo. Kan ta na in bang te chu katan chuan tra na bang a chang zawa. Dam lai shem mun chu hei nge hi lo ni. Kala umrei lo hle na in buaina ka nga ngal hle mai boka. Ama a kalo man khom to te ho chuan. Kan ta na in ange chuan lal ang mai in an lo oma lal an lo shotin kei aya thu nei le mi le sanga zok an ni taklat mai ni ten zantin lungleng man no lekin chung ho laka ka him le ka dam ko chua the na tur ngai tu in ka man lel ani ber mai ka selmate fam ki ma hi a fel lawa ani hi ka thian nei chun le bel thei om chun ani deuh maya ama hi ka him pha fo reng ani hun alo rei ve dewa Paul nei lova ma ni chawat la hran chu a him lo ema wangin fam ki mate Paul chu zom turin kadir ve ta chota an shroi tu pa ber mai kala chu min mu pui nuwa min lo pom ve hlau maya an Paul chu ka zom fel ve ta a ama a thu pe thei din huna ding ve thin ka tuna zong boss te thu anga omin andu ang chuan min khal kwal tamai maya min ti boy tu telaka ka himna tur ani miau se wangin ka belo thei silo a hre om du kher mai ikhat chu man hla ti te ka kain bol mol lai chuan palian in khai thli zor mai le poisak nei lo mel se thian kalam aron panding chho chewa kabul aron thlen chuan neki no chui thiam a khai ni mo helai hi chu kalal ram ve nia min la hraviang chu mo ti pa chuan min ron nek ngal bur maya ka hnar chu a thi ngal zoi maya muang changa in siam rem chungin no chui chau hi ka thiam bik lai nem mi in ring lo lai chau em ni i bai ngama i fiam tlak ve tak mewang mo yan fiat chinila ti in ka chaulet ve ta sala zu thu kher chuan ati thin rim zual kher mai le min ron bo thlu krop tum chuan aron vir phai ngal choka ma se in ring taka kalo om ve wang chuan atumangot chuan ache thei ta bi khau lo aron tlan phei chu silam hreta kalo in herem thuaya zuan zok pa in ka kutum chuan kan chip thlak pur maya palian viau ma se athal ta huang maya pai chan chungin aron thokang vele thuaya chutia aron thokang le che chu zuang dok le ngal chokin ti sen per chuai kop chuan akhabea ka pet sak le sok maya che chang zoi tur om lovin chuat laia chuan amuzoi tareng mai ni ka thian te chuan kut no beng dara kanin thir film san zoi ta ni atuk zing ni achuak le ta chote kan ei khama tual zol kan chuan chu thei ve hun alo thlen le chuan kan pol ho chuan min veng ro tham hlom ti hriat takian an mit an len uluklom kher mai an boss ber kalo nop viau mai kha an thin rim na samai sia boina lian tham chuak thei reng ani ti hria in ka thei top chuan kalo film khur ve na samai boka kan boss chuan emin ka chu erin tlak lo fia tur che in kan lo thlir liam mai ni kha song ho son an lo ti boy le che ni vai chuan kan dim ho lawang kan thla thlam hek lo bokang che film khur lama se laureng reng su ti in min ron fui chewa na kan tholwa sela kan omlo hi chuan min veng reng lem lova tawar kat bak min veng tu an om lem lo thina wangin in phek sual po athleng fo renga malle mala in sual phai chu mudom thlir hian an thlir liam mai zelani ka thiam lo po ni lova chutte fakawa an ngai thiam lo chuan ka ngeng achun phatlat tur tak maya min mel tu lam chu kawa pan phai chat sada rian pa min va mel rum na sade uve mole in lalrama sakai lo tlalu chu in ngai thai vak na nge a izo chu in hlaude vem ni ti pa chuan ka kor hak chu ama chuan ka vom thla a helaya chuan hei hi in malbaya in chona ni min ma chon zong chuan an lo ding ta khupa som rual zet kara chuan kain ring phan hle maya chuti lai tak chuan kan boss chu aron out chuak thota angam chuan han khoi vai te u in beng ka hlepang nangkha
a chaw nei changam ve ni chuan in malbai ro aron ti changta khol maya chu ole a chhuah tu chu an lo hrengang mai tuma chi changam lovin an hnung tol ta zal maya kama ding po chu an pol ai o tu tur ani ta ka wang chuan aron huai sen tharna samaya chu tuala chuan kanin ve ta tham maya a truana muan mel nen a cherang hle maya ka khoi fu man der lo mai ka han nor chil phai rok mai chu ka ti fu ta hau lo rang zet hian min ron pom chil thuta chuat laya ri bur kopin ka thal ve ta top mai min ron bo zuya inven se na ni talo ka mai chuan na tak tak hian min nek ta chor maya chuta le abeng le lama chuan ka thai to pana hian ka han ben chil ve pura rak thot chungin aper phai ta dora ka kianga thingda khom na mi thingbung chula in kan lap zui ngek mai chu adol ta wek lo a mai le lu tanga ti sen luang zoi in atlu ta rup mai ni ma se boina la kiang chuang hlek lo a thian te thin rim lutuk chuan min ron bo zui nga la rang tak main ka thian te chu an lo tle phei ve bok ne man ro ang nen chuan kan in phek bai ta chiama kan in vuak thuk pheng phung ta ka chuan ga thau chuan min ron thel dai thei ta hramani hemi tuma tang hi chuan kan bo chuan tin mun sang min pe ta hlawa thom no bal suk te zia zuk tur ngai tu sakle thil dang han ti kol vel te po ngai to lovin naw te ho katir kol ve thei ta zo kani chuta tang chuan officer ang hlau kani ta ber hian kain hria a ka hlimin tanin po chu nun phung pa ngai ang devin ka chiar chho thiam ve ta zela chutia ka hlim ve em lai chuan tu khat chu lekha ipakhathi ka dong hlol maya kan bi chian nak chuan ka mangai dingpui lekha thon alo ni a akut ziak moi tak nge maya ka ming an thai dum vel te ngot po chu hlimpui tham takani phur takin lekha ip chu ka honga do taknik ama sa in idam that ka bai saya ke chu min han ngai tu hau suang che iliam tak ni tangkhan zan kamu theilawa khovela lungle na song hi ka hne na an local veke moti tur khopana sa in ka ngai em chia in ko riala zan hun kan man tun lai te mitha voina thling ang mai hian a thar le thin ka ta nei phun ros kung te po kha amoi na zong nen an vul thar le a in kianga ros kung khan ra ala chu anga azung te chuan ala chaw mang che ma se ka tan zong nangai ti zol tu mai an chang zauta ka mangai niki kanat na le ka khor na te hian ni tin ka lei taksa hi ati chaw tuala kama mo che in ka kianga omla ka van ti thin tak em ilo chu ve me chuan he ka ti sa chaklo tak hian mangai na thon thu kan ji me khi azi azom pui thei to lawang che ma se mangai na chu ti sa tang ni lovin thinlung tanga chuak ani meu wangin mi ten I ming hi musitin se loi ma se kan nuk cha don thleng po in chuang takin kalalam non fananga engtika ma ka mangai na che hi achuai le to ngai lawang he kan nun hi lungchiat thlak le ma se min han thei ngil bik lola kan thinlung in mangai to na thon thu ngei chu ilo chian non ve fo don ni o ka taksa a chaw ema le kha tur tak nial po ka ziak thui thei talo piara la chuan limten kan lein tong le ma na mangtha kalal du ichian Rodingpuii kamit vunglu kara chuan dan rual lo mit tui alung hal zoya keima chu kain huwa in kain dem em pokani kanei chun alim thla chu ka thlir vonga keima wangin khor takin awmanga ama chau chuan engtin nge ana te thoi damin engtin nge keima wanga mu sit le soi chiat chong chu atok theite lulang le keima wangin khor takin amit tui faranga a farnon le thinang ka kianga achak ve ema kangai to na sual kaya wangin chung athil chak em le abei seina nei ve chun zong po chu lungai na chum jing ten alen bo le don sin ale khajiak chu ka chiar non le thin horop lian le fia kal maya in kianga ros kung khan ra an la chuanga azung te chuan ala chomang che tia aziak kal te chuan
kan pahnih chawa hriat thiam tur thuruk min chhia ti ka hrezui thuaya ama po ngai tu chang lova kalau in lanuam save te chu ka zak ngoi ngoya atan ka thlin tok lo zia min hril non on si athi ma nge ya mu chu ka tumru tabur maya tlan chua dan tur ka ngai tu ru ta thuaya engkim mai akal tluan na tur chuan mai kala kamamoni ti ka hrezui thuai boka ka bek boruk sarsar nu chuan arem ti zong tak mai alo ni a ama saperin chu tan in hrichiang tak mai chu kan mamo a na thok turmi kan mamo boka wangin kan thian mi pathum te chu kan som boka Christmas ma nge ya tlan chu tum chuan rim takin kan thok ta char maya fam ki mathuron angin kan sela tang chuan tui chepai na po thei turin lei kan vera tui luan kor kan ver po nuwa kan sel hnung lam ka ten min mu phak lo na vela che chuan kan ver chhaule ta boka chuta tang chuan kan vain lei ver po thlale in kan tlan chuak zoi ta ni tlai in siar ania kan kim lo tian hriat chu lai vele ral khel tar khonga an boi map map lai chuan keini zong late khuwa kan lo thleng man tlat mai le kan vaya dam kho chok tura bai thlan zel mai chu a him bel lo kan ti wangin kan thian dang pathum te chuan roma na mu man lo tak nen min kal san ta a mai kalanen chuan kanin lam chu panin ka in bularo skung nge mai chu kan hai tran ngal vata chuta chuan alom maktia zo na ngai hlir ken zo tak ni poisa tam tham tak mai le kaduang chi nge mai ral thuam pistol pani le amu tam tham tak mai chu fel thap hian boma chuan alo in khonga katlan chu du ngei ringin alo ta lo kani chu karing tabera katan aboi na ngai tu hau lova engkim mai minti sak zele katana ain pek na te chu kawan chuang take ma se khoyami zo zai nge heng poisa le ral thuam le ni aneyang ti chu tun thlenga zo na chan thelo chu ane ta ni athei anga in siam danglamin dingpui te in chu kan pan thuaya ma se kan tlai zo ta kong khar chu alo in kalpura an then omnu nuzami kan zo chuan akun ngaya itlai hretani kar masa thole ni khan borala athi don thleng khan iming alamasin atia kamit ngal sula tlan chua ka ngai sakhar lu tukle ka chemuang lu tuk te chu kain dem ta hle maya kalome i chuai rai chungin kan kal zui ta ngala dam chak na reng ka nei talo orol chu me vin ka tap kun tlok maya rei ngial chutia ka nu chuan kar tinungin lunglei kholama chuan chak fe hian kan tuk chuak le tapur pura lunglei kho chung kan lu ma deuh chuan police ral thum keng mi panga vela hian motor an lo cheka min mu phak lo na sin tur oma nung tol le in Michael dingpui thlan tlo nge ka duwa tlan chemai te song ho son min mu ma in thir film la heng poisa te hi in tun nun nan ilo mangdon nia let wang la mizoram chu san rang ro pati chuan adu ta bau lo mai dam le tlang khata thile ruam khata o niki katlan chebi khau lawang ative ta bur maya ngai tu na film kan mang thei ta lo ani le o ti pa chuan chak zetin kan duk chuak le ta pura chu check gate chu kan sutlang ta mi mai puak rang silai chuan min ron hol zui pop pa kan motor chu ron kap chia in atlan zui thei ta lo rang taka in phen chungin kan kap let ve ta chiama silai mang thang ve kan lo ni bok nen mi pathum lai kan kap thloder maya ma se mai kala chu aluwa tak mai suan tlang chuan aron deng to ta thole to ngai lo turin atluta reitok fang kanin ka le nuwa an silai magazine an ka ru vele chuan arang taka tlan dok phei zokin ka va nei chil thuaya an silai an thun le ma chuan ka thian thaber mai an tir liam na pial ral kong khar kek tur chuan ka thon liam ve ta ni an motor chu khalin sak fe hian thlan mual lam chu ka panding hal thuaya thlan mual mong lam dewa ka mangai anjal na mun chu ka thleng ta a ming in Ziakte chu ka thira trap zoin kan nun thon thu zia mek chu ka chui kira o ka mangai i thlan khur chau ka ron thleng man ta sia awa poi tak em ti a rum vong chungin
ka silai chu kala chuaka min lo muak ro ka ron zui veng che nang nen chuan kan thon thu chu ti hian i ziak zo lo long o ti pa chuan ka silai chu kala a oletikan Rodingpuii thon thu chu alo top ta ngai thla tu te chunga lom thu kan soye